Hrianghmun Daingul Pasaltha Hrangthanzama Bung sawmpariatna Ziaktu Si Vanlalrema Rodawla vaukam lama an hnuk chhuak chu an han buaipui laih laih hnu chuan a rawn meng a ruai a, a thu kun zui run mai. Hrianghmun mikawl tlangkula hma meuh zawng pial ral a lawi lo chauh chu a ni e. Seitlang pasaltha Rochhuma chu a rawn ding chhuak ve ta. Khumbawnga chuan thingluang a han per kai thauh pah hian Sopa sawn an zawl buk a, Khum zang sei a tiin chal tlai takin mi tawng khum tawh an ti bul nghat mai a. A ni tak a, kum tam liam tawhah khan he pasal tha hian an khaw zawl buk a Khumbawnga a pawt vel chu ngaithei lovin hnuaichhiah takin a lo tawng khum tawh ngat a ni. Zotlang lal Ngurthanga chuan phur sur hian Khum bawnga a ni a thleng ve ta e, a khaileng a hleh sak ngei ang nui huk huk chung hian a lo ti a. Pasaltha pahnihte chu inhlau lo tawn zet hian an inveh ta theuh theuh mai le. Khum bawnga chu a zuang thauh thauh mai a, a phur hmel kher mai. Pasaltha rochhum a ral chem han vai chu a mar tha thin hle mai a, a ran pawh a rang fu zel mai. Khum bawnga chu an tawlh leh rawk rawk thin a, rawl chhuah that that chuan a nawr let a, a lu lak chem chu ni thlarah chuan a vai tle zawk zawk a, sang takah zuang kangin a chhuk sa leh ngheng mai thin a. A hriam lek chuan pawi zawng hawl thei bik lo. An thiam a inchenin an tha pawh a indawr tawk hle mai a, a tha fei fei chan a tha ni mai dawnin a lang ta. Khum bawnga van neih ni a rawn her chhuak ta. Pasaltha Rochhuman a tha tawp tak meuh meuh a, a chem a rawn vai chhuak chu kun san zauhin Thih leh thih tih ni awm tak chuan a hnaih chilh thut a, a chem hriam zet chuan Seitlang pasal thanak thawlah chuan a thler ta duai mai le. Chu zawng, eng anga pasal tha tawrhchhel tan pawh din char pui a har ta. Pasal tha Rochhuma chu bu ngawiin a hnung thlarah chuan a chem phek zawng chuan an hlap er leh zawk mai. A ke phah hlai zet mai chuan an tlawh thla ta tawp mai a, hrianghmun lam au thawm chu a chuai thei lo. Meipuia thingnawi tel vawm luh ang mai hian an thawm chu a vung tawlh tawlh mai ni. Pasaltha Rochhuma li atanga an han hnuk chhuak chu a hnuk zawng a la thlah fel lo na a, a nak a khum bawng a chem hnu hma chu a thukin a kawchhungah chuan thi a tling a ni tih hriat takin A hnar leh a ka atang chuan thisen a phuan chhuak bawrh bawrh a, mumal nei lo zet chuan a mel awr awr a. Zingphul kai zai a rel ve leh ta. Pasaltha Seithanga laiin a ngang ngang hle mai. Khawi kipah pawh a zui thin. Amah chher hriamtu thihna chuan a lung a ti zingin a ding hluai mai a. Pasal tha kap ruma thingluang kai tum mek chu kai khalin, U kap, keiin ka han zo fel vek teh ang a ti ve ta nghat mai. Pasal tha sel hranga pawh chuan thingluang chunga la ding kak to mai khum bawnga chu han auin, Thiana lo chhuk teh le, kei hian kan valupa pahnihte thlavang chu hoin ka lo invei chau ve duh dah dawn teh ang a rawn ti hriam hrak mai zawng. Khum bawnga pawhin pasal tha mitmeng atang chuan hnial chi a ni lo tih hriain a inthiar fihlim ve ta a. Hrianghmun daingul leh Seitlang pasal tha ding dun chu an pumrua indawr tawk hle a, an lan danah an kum bih pawh a inrual hmel hle mai. Farpui pasal tha Hleithanga chuan zawi sap hian, Lalpa, khu ngei khu a ni Hrangzama keite an tih chu. Pasaltha Hrangzama leh a lawmpa Pasaltha Khalhranga hi Hrianghmun lam hian an awl tir dawn a nih hmel a, anmahni tluk zeta hlauhawm Pasaltha Selhranga a nih khu an ti chhuak sap a. Fanai Lal Laithangpuia chu hmuh chian loh hlauin a insiam rem ta sauh sauh a, Pasaltha pahnihte chu an innuai tan ta. Pasaltha Selhranga zet a zawng A chavel chu hmuh a nuamin a dak thlarh mai a, Seitlang pasaltha chu a fiam kual emaw tih mai tur hian A ral chem zangkul sei dah mai chuan vai let lovin Seitlang pasaltha chem vai chu a khak per zung zung a. Arpa tlan ang tak te hian a han hnung tawlh a. Pasaltha Seithang atan tih ngaihna vang hle mai. Pasaltha Selhranga chuan a tawp khar tumin a nawr ve ta. A hmachhawn pa chem vai chu ai rang mah chuan vai letin Seitlang pasaltha chu a him seng ta lo. A ban bul ding lam chu a ruh khawiin a kak hlawih mai a. A hriam kenna lam a nih avangin a chem chu a hma ang chuan a lek khawng thei ta lo. Hrianghmun pasalthain a chhip zawn a rawn vai leh chu lo dang ve mah se a dang hneh ta lo. A chhip chu a hit ta mup a ni che kang a vir mawp mai. Chutah le pasaltha Selhranga chu han au thatin, Hei hi Valupa Rozik atan tih leh Seitlang pasaltha a nghawng zawna a chem man vai mai chu pasaltha Seithanga lu chu a taksa atang chuan a per hrang ta nawlh mai a. Chu meuh zawng pasaltha dar kula duh zawng tak a ni leh ta. A kut phar meuh chuan a au tial ta ruai ruai a. Midangte chuan an rawn chhunzawm zui ruih a ruih mai bawk a. Hrianghmun lam bawk inhlimna rawl chhuahin an bawp an khai leh ta. Hrianghmun lam a nau ruih a ruih laiin Seitlang pasaltha Vawmphunga chuan a kutah chil a chhak phur a. Ka nau phuba chu keimah naw tih leh thingluanga zuan kai chu a rual ve leh ta. Pasaltha Selhranga la in thingluang chhuksan tum bik hek suh. Seitlang pasaltha ruh chang lam tawh nen chuan an innawr leh ta rep a rep mai le. Zika chu awm hmunah inhum ruhin a lo chang hle mai a. He Seitlang pasaltha in phaw a a rawn vawm kher kha a che sual phah ta kha a ni a, a lai na tak zet a ni. Seitlang pasaltha chuan Hrangzama keite an tih mai chu kawng engkimah a khan lo tih a lang nghal mai a. Sapui hma zukpui chet ngaihna reng reng hre lo ang hi a ni. A hma ang bawk chuan a phaw chuan a vawm leh ta. Mahse a thelh ta hlauh mai. Pasaltha Selhranga chuan a hmachhawn pa chem rawn vai chhuah chu kun san zauh pahin a tlan pel puat a. Chu mi rual chuan a kaih zah chuan a sat thlep ta hnawp mai. Pasaltha Vawmphung a thing thi rup chu hnaih chilhin a nunna em erawh laksak ta lo chuan a tlawh thla ve ta a. He Seitlang pasaltha hian a nun zawng a hloh em lo na a, a kaihzatha chhani avang erawh chuan pasaltha dangte ak rualin a ak ve thei tawh lo tawp ang le. Hrianghmun pasaltha te hma a thiante an tlukim ta tih pasaltha kap rum an a hriat chuan a rum ngul ngul mai a, Seitlang lal Dotinthanga pawh chu a meng hnuai ruih tawh mai. Innghahna pakhat chiah nei ta. Hrianghmun lam te erawhin Valu Parozika ruang chu an din hual a. Lalnu Saitluangin, Kan pasal tha te zingah nun chan an awm palh a nih chuan ka puan ngei hian tuam ang cheu a ti ang ngeiin Lalnu puan dum zawh thar chuan an tuam a. An fei leh phaw leh hriam dang te chu khawng riin chu khawchhak tuipui lui kamah chuan an ri bung bung mai a ni. Pasaltha kap ruma thingluanga halawn chu a au nghal lung lung a, Tu an ti a ni, ka fapa inring lo lai pial ral lama lo tir liam tu chu. Ka thian ten min tluk san mah se in vai khan ka hlep ral raih vek dawn cheu a ni. A tu chu nge ka a sawi zo hman ta lo. Mit khap kar lek a a hma tlangval pian thiam leh sang zaih mai. Hmaitlang tha fahran mai leh mitmeng fiah kak mai rawn ding kak hah chuan a lo nuih sang a. Pu a, tawng duah thin te hian rei an daih ngai lo a nia. I fapa chu a inring lo lai hriam lek khumah mi ngai rawk a. Kha a nih leh nang chu lo inring rawh tiin a kawl chem chu a pai tang pawh phawi chuang lo chuan a an vai kual satliah a. Pasaltha kap ruma pawh chu a lo kun ve zuk mai. Hrianghmun tlangval huaisen leh pianthiam Hrangthanzama thingluang chunga a han ding chuan huhang leh boruak eng emaw tak hi a keng tel a, a khawi lam ve ve pawh chu an rawn hnai tuau tuau mai reng a. Chu tlangval ngei chu Seitlang pasaltha Pialral Kaita zik bawngan a bula thil engkim a hmang thiam ang. A chuan chu keite vanglaiin a hen hauh lo ang a. Thu ro ang mai a nun nem hmel pu a ni a, rul ngan pa ang mai a hlauh awm a ni thung tia a chanchin a lo sawi ngei mai kha a nih thu. Seitlang lam leh Phungbawma han sawm khawnga val rual te chuan an inhrilh ru sup sup a, a che vel chu hmuh chian loh hlauin thingluang lamah an tawlh thla duak a, Zawngṭah khaw pasalṭha Saikapa leh Pherpui lal Saihnuna pasalṭha Tuahkhuma te ding dun pawh chu Vaibel pak thulh thakin an ka ho dun mai a. Pasalṭha Chawnghminga pawh chuan chu tlangval a ding ve ta chu phur sar hian, Vawrapa, a tir atang khan khu tlangval khu din tlang tir zak tur alawm. Khu tlangval khu zawng khawi khaw pasalṭha maiin engtin an ti thei lo ange. Khuanghmun Lalmualah khan mi hlahthlem fe chungin a fin chelh lovin ka mualpho ta tho a nih kha tiin Khuanghmun pasaltha Ruhchang Thangbawnga chu an kik khum van a. Pasaltha Hrangzam erawhin a fapa che vel chu thlir ve awm pawhin a lang lo a, Vahui Liamkawn tlangdung chu thlirin a vaibel pak khuzam chuai chuai karah a thangkimna ram Fangfar ngawpui te chu thlirin a dak fan uak uak a. Saitlang pasaltha leh hrianghmun tlangval te chu thutam sawi lo chuan an inveh tan ta. A fapa leh thiante phuba lak ngei tuma Saitlang pasalthain a ral chem an vai leu vel chu a hlauhawm thin ngei mai. Hrangthanza mai rawin a kawl chem chu a la vai chhuak ve hauh lo a. A hmachhawn pa chem vai chu zei zet a zet hian a la bum kual rih vel mai mai a ni. Pasaltha Darkula leh Thangvunga te ding dun chuan an duh an la hmu lo tih hriat takin an lo rum nghat nghat a. Chutah le Hrangthanzama chuan Seitlang pasaltha chem rawn vai chu kun sanin a kawl chem phek zawng chuan a chawnah chuan a hlap zuang ta zawk mai le. A rawn tum leh chu tlan pel puatin a hnung zangah chuan a chem phek zawng bawk chuan chem thla lang kulh chuan a hem leh ta. Hrianghmun lam chuan Seitlang pasaltha chu an lo eu hluah hluah a. Pasaltha kap ruma lai a van na teh reng em? A tlangval machhawn lah chu a nui sang mai si a. Pasaltha kap ruma chuan a ke chheh han siam remin a bawh leh ta. Engang thei chuang lo. Zawhtein sazu a dang chep a, a chaih phar vel ang mai hi a ni a. Pasaltha sel hranga a khi var var mai. Chutah le han au thatin, Ka nau khar fel a hun e a han tih chuan Hrangthanzama chuan a hmachhawn pa dul zawnah kawl chem chuan vai leu satliah a. A hmachhawn pa lo ip zuk chu a khabe ah chuan a chhir ta ngheng mai a. Seitlang pasal tha chu a dak awr a, hnung lamah chuan a petek nawk nawk a. Hrangthanzama chuan hnaih chhilh leh thuaiin a kawl chem chu a thin khuar laiah chuan a vit tlum ta hmawih mai le. Chutah le han pawt dawk leh zawkin Seitlang pasal tha nghawngah chuan han kuaiin a thawkna dawt chhat ngei tura kawl chem a han pawt tawlh leh hrawih mai zawng. Pasaltha kap ruma chu thisen banuai chuan thingluangah chuan a bawk zal ta reng a. Hrangthanzama chuan chu pasaltha chu dim lo zeta a ke a han thai thlain, Tunge lo chhuak leh dawn? tia han au that chu a reh duk mai ni. Farpui pasaltha Hleithanga muangchanga thingluanga rawn lawn ve chu Mualpui pasaltha Zakapa chu ri hlutin A bula ding Mualpui Lal Thanglura hnenah chuan, Lalpa, khu chu Farpui pasaltha Hleithanga a nih khu. Seitlang zangrim nam ni nghal lo chuan depdet an chhuan i ngat mai ka tel ve dawn e tih leh thingluang lam pan a tum chu Lal Thanglura chuan a banah lo vuan chatin, Ka pasaltha hi tel ve kher a ngai lo vang. Khu tlangval khuan engkim a ching fel thei ang. A lum tawk atang khan lo thlir mai mai teh a lo ti ve tlat thung a. An indang thei ta hram e. Farpui pasaltha Hleithanga chuan engkhawsawi set set lo chuan a fei vilikin a rawn bawh nghal ruak mai a. Hrangthanzama chuan a awm zawn a fei rawn dawk zawk chu a kawl chem a lo la leuin A kawl chem humna lam kut tum chu a phe vuai a, Farpui pasaltha bek chu a ri no ta chawk mai le. A pai uan uan chu han zuan leh zawkin a phaw chhanah chuan a han tlawh leh bur mai a. Farpui pasal tha chu duh loh paih ang thlawpin a hnuai lipuiah chuan a bawk thla ve ta thlawrh mai. Hrangthanzama chuan a hmai ring zawk mah chuan midang leh an ti tuarh mai a. Thawm ri hulh hulh karah Pherpui pasaltha Tuahkhuma chu thingluangah chuan a rawn kai ve leh a. Pasaltha Khalhranga chu han invai vutin, Lalpa, Pherpui lam pawh an inrawlh ve leh ta nih ngei khu. Kan Seitlang lam hian rilru thianghlim an pu hauh lo mai. Kan chim phei tawh mai dawn em mi an ti nghut mai chu. Lal Ngurvunga chuan a lu thing nur nurin, Thangvunga pa, Ka dai ngul hma khuan chau rau e ka thai ngei ang. Ngawi rih lawk teh ang. An vai mai pawh khuan a hneh vek awm asin tiin thingluang lam hmuh chian tum chuan a insiam rem leh sauh sauh a. Lal fapa Ngurbiaka pawh a pa kiangah dingin a inhum ruh nasa mai. Pasaltha Hrangzama ber kherin chu inbeihna chuan a tel ve rem ti tlat si lo a, midang thu chu ni se, chu Hrianghmun Lal fapa ngawhngawl zet chuan a pal lui duh ngei ang le. Pherpui pasaltha ha lam pan a rawn kal mek chu Hrangthanzama chuan lo melh kalin, Teh fo chuan leh tih leh tlan phei chu a rual ta. A hmachhawn pa chu che hman lek lo hian a nawr tawlh hawn hawn mai. A kawl chem chuan a taksa lang lai apiangah chhe te te chuan a vai kak ta hlek hlek a, thingluang tawp a nawr thleng a, chutah a tawp nana pherpui pasal tha awma han tlawh thum dup mai chu thingluang hnaih a ding pherpui tlangval te chu a delh tlu ta rem rum mai a ni. Thlan tla rial den ang maiin an rak chul mai a, pasal tha tuahkhuma taksa hmun hrang hrangah chuan Hrangthanzama kawl chem hnu hma chu a thler sen veng vung mai. Chhinchhiahna ser nung eng emaw zah chu a put phah ngei dawn a ni. He Hrianghmun tlangval hian duh ni se mah hmachhawntu pasal tha pahnihte chu pialral kawng a zawh tir thei teh meuh mai a. Amarawh chu nunna hlutzia zirtir thintu a pa duh ang ngeiin zilh that theih hauh loh tur khawpa phuba lak chakna in a bual at leh thah ngei tuma nawrtu pasaltha kap ruma tih loh chu a zuah ta hlawm a. Hmelma lam vaukam thingluang hmawrah chuan Hrangthanzama chu ding kak teuhin hmelma anga ngaitute tan chuan a mitmeng vam ham mai chu en rei ngam a har hlein a rinawm a. A kawl chem chelek lai hmutute chu phung hmu ang mai chuan an phawk hru vek mai. Kan duh tawk thei tawh em? Min hmachhawn duh in la awm fo em? Ka nghak reng cheu a nih hi. A lo chhuak leh piang chu han chungah zah ngaihna ka lantir tawh lo ang. An lu tanin ka lal mualah ka lam ang a, Malchaw barin sah lamah ka khai ang. Chutiang chuan ka ti ngei ngei ang. Hrianghmun tlangval, Lal Ngurvunga pasaltha, pasaltha Hrangzama fapa ka nih hi an ti cheu cheu mai zawng. Tu maiin an chhang lo a, chhan tul an ti lo pawh a ni mai thei e. Hmuam dakar tling thelh a nghah hnu pawhin thingluang hnaia rawn pen chhuak an awm lo avangin chu thingluang chunga inbeihna pawh chu an zo fel ta nih hmel e. Hmuh thiang lo hmu ang maiin lal ho ho chuan Hrangthanzama chu an melh tlawk tlawk a. Thingluang zawh a a let leh lai pawh chuan Seitlang khua leh an lam tangtu maiin thawm an chhuah lo a ni. Lal Ngurvunga chu a tho ve ta hluai mai le. Chhingpui pa, vaukam lehlamah sawn ka kai phei dawn e. Kan Seitlang lal zet saw kan zilh teh ang tih leh thingluang lam chu pan a rual a. A naute chuan an rawn thlawp nghal zat a. Nung deuhah chuan pasal tha te pawhin an zui ve a. Seitlang leh an thurualpuite awmna lam vaukam a thlen chuan hnai set satah Lal Dotinthanga chu a dinchilh ta rep mai le. Chutah hmai si lo chauh a han melh kulhin, Dotinthang, ruahmanna dang hi la nei chauh em? Engah in tan a dai deuh a, in himna phaw kan nih vei nen. Ka nek e. Ka ral melh e te min han tih chu ni. Kan lam kal te nen inremna in neih angin. Thlamang hmain sesawm leh silai fung sawm mi han hlan thuai ang che. I chuti lo a, rei i rial a, i artial fin i chhuah leh nih vaih zawngin i khua hi ka hal nang a, i khua hi ka hal ang a, nang leh i chhungte hi sal kaiin ka kai haw ang che u. Vahui liam kawn tlang dung lam hawi hian zun ram pawh thiar tawh hlek suh u. Chu chu i hria em hman ti khur khur mai zawng. Seitlang lal Dotinthanga chu a meng hnual ruih a, a bu ta nghut nghut a. A thurualpui a lei chin lal dang te pawh chu an hmai a uang lo hle mai a. Pasaltha Hrangzama leh a fapa chu an melh tawn sek a ringawt mai ni. Naurual zanriah chhum hun awm velah khaw hnih leh an lam tang khua te chuan khawchhak tuipui lui chu an chhuahsan fel a, Seitlang lam chu an pasal tha khauh ber ber te ruang pali lai mai inzawn haw tur an neih avang chuan an thawm a chuaiin an tha a zuai hle mai a, kal lam ang ngawt chu an ni ta lo tawp mai. Hrianghmun lam pawh hnehna changin haw mah se, Valupa Rozi ka thihna chuan a uai fual hle hlawm mai a. An hnehna chan chuan phurna nasa tak pein an han chiar ve nawk nawk thin takna a, an hlimna erawh chu a kal a kim bik si lo. Valupa Rozi ka ruang an zawnna hlang chu a tam thei ang ber do theuh an tum a, Lalte zai ngaiin hmanhmawh khu ruai lo Muang lutuk si lo chuan kal an siam a, thimhmulah chuan hrianghmun kawt chhuah an inpal thleng der mai. Valupa ruang chu han nghatin vaibel an la kai sap sap a, chutih lai tak chuan chhakpawih pasal tha te ngam loh. Tlang tluan thang pasal tha hrang zama ngei mai chu lungdawh sang lai berah dingin fan tluang ruih chuan heti hian bawhhla han cham ta veng veng mai le. Phai an e, chhumpui zingin a duh tlang tin a chaih awk e. Kei chu e, thlawk ve ning law. Mi hrai e, duh lai ka chaih awk e, tiin silai chu a puak dur a. Hrianghmun kawt chhuah hnehna hla do chham thawm chu a pui helh helh ngei mai. Khawnga tlangval zarual teh meuh te chu an thum hluah hluah a, Hrianghmun kawt chhuah chuan a dawl lo mai ang tih hlauhawm khawp a ni. Khuanghmun pasal tha Thangbawnga hun a thleng ve ta. Silai zen hlang chu muk tha takin a han sawh te te a. A aw lian leh ring zet mai chu hla do chham nan hrim hrim a duan emaw tih mai tur hi a ni a, a inhmeh bik hliah hliah mai. Arsi e, thlapa chawl law, ral vawn zal ang ka duh in e. Hawih kawm e, thlang lung thawn ka do, rim nam pa ka tlun e, tia silai han kap al leh zuai mai chu. Khawchhung lam atangin a pui a nawiin kawtchhuah lamah chuan an rawn chim phei hem hem mai a. Ral do nia hnehna changtu pasal tha lo kir te angin mipuite chuan an lo lawmin an lo hmuak a. A bikin khawaiaw thingluang chunga ding te chuan duhsak leh lawm an hlawh leh zual a, zu fang an tulh sek a, nula te leh nu te chen chuan ar ke ziak an ban nghek nghuk a. Lal fanu sai chhungi chuan an khawaiawh tu mi mikawl te chu thimal pakhat theuh a ban tel bawk a, kawtchhuah chuan an zi mum mum hi a ni ber a, kuai lut a pa meuh pawh a ui chuang din vel mai mai a ni e. Valupa Rozi ka ruang zawnna hlang chawi kanga khawchhung luhpui an han tum chu Pi Duhniari leh Nguntei an lo thleng ve ta. Pi Duhniari chu hlang zawntute hmaah chuan a ding khur hlak hlak a, Ka nau ka va hmu ve lo em Thanga, khawnge i thianpa chu i thuh ruk leh tak, hnungah kawl e ka thai leh ta em mi? In zawn kha em mi zawk Rozi ka chu? Ka rei maw ka fapa? Ka duh thei lo, engati nge thiante zawn ngai a hlangah te i mut tak? Thanga i thianpa hi thlah fal hauh suh ka tih che kha tiin Valupa Thanghminga hmaah chuan a thingthi hnawk mai a, a tap ta rawih rawih mai. Valupa Thanghminga thinlung chu chhun ang mai chuan a na ngawih ngawih a, a hrawk a hnawhtu awm avang chuan tawng chhuak thei chi a ni mawlh lo. Chu lusunna rumri chuan mittui a va ko chhuak nasa em? A hmei a pa chuan an insut ri tluar tluar a. Tlangval te pawh chuan hlang chu an nghat leh ta ngawt mai ni. Chutah le Nguntei chuan a u ruang chu han chulin a insut hlawp hlawp mai a, Ka u, dam taka lo haw leh kha min tiam a ni lo em mi? Hrianghmun val upa ve meuhin chutin pial ral kai ngawt tur em mi ngai? Ka phal thei lo, ka u, ka ring thei lo a ni tih chuan a chiau ta vawng vawng mai a. Chutah meuh chuan Pu Rokhuaia chuan mithial ur leh mengsen ram ramin a nupui leh a fanu te chu rawn pan hnaiin a kal kian pui ta a. Hrianghmun khua leh Seitlang khua te inepna boruak chang tak chu Pasaltha Hrangzama duhdan ang takin nunaute tawrhna thlen lo zawng leh nunna inchan nasa lo zawngin Thingluang chungah pasal tha ten an ching fel ta a, khaw aiawhtu pasal tha panga te erawhin chu buaina avang chuan zing vawn zawl an kai phah ve ta thung a ni. Hrianghmun mikawl ding chang ta te than khua erawh a sei zual zel a, Hrangthanzama hming chu Lusei luah khua leh tlang hrang hrangah thang thui hle mai a, Thangvunga hming pawhin a kaina khaw hrang hrangah a sawi a hlawh vet vet ngei mai. Seitlang lam pawhin rei rial lovin Upa Luaia hoin Sesawm rawn kawiin Silai fung sawm Hrianghmun lal hnena hlan tur an rawn zak zeh bawk a. Inremna thu delh kilh fel tak neiin Lal Ngurvunga pawhin Lal rilru tluang leh inremna duh mi a nih zia lantirin Senga leh silai fung nga lak sak a, a dang chu a hawn tir leh vek a ni. Lal Ngurvunga chuan an hnehna lawm nan a sepa chal a talh a, upa hoin vawkin an do bawk a, tlangsaiin ruaipui an kil a, zu leh sa an hniang hnar hle a ni. Val upa Rozika te chhung chu sepa tuaiin a ral a, vawk pasut nghakin a thlai chhiah bawk a, A khaw aiawh a thingluang chunga ding mikawl val te chu nopui a dawm tir theuh bawk a. He lal rilru that zia hi zawngin a khua leh tuite thinlung hi a hneh thin a. A ngil neihna avang hian an hmangaih let lo thei lo a ni. A khaw mipuite duhsakna thil pek leh ran a dawn zo zai te hi a va tam tawh tak em. Hrangthanzama chuan thingluang chunga thil thleng avangin an thianpa Zika chu inkil tawhin chu chuan nghawng tha lo taka neih zui hlau takin a fuih sauh sauh a, chu chuan rah tha tak pawh a chhuah ngei ang le. Hetih mek lai hian Senphai upa bawk chung leh a tlangval hruaite chuan karah zan li ngawt an thang hnuin Lal Pausian kap khua Surmual an inchhir thleng a, zan khat an riah hnuah Lal phalna lam a sain Surmual veng kel tila dawithiam pitar in chu an pan ṭham ṭham a. Chu pitar chenna in chuan luhna kawngkhar pakhat chiah nei a, tukverh inhawng emaw engmah a awm lo. A inchung di chu a chhah ṭhain a bang pawh phui takin tah thuah vek a ni a. A chhuat pawh phui taka tah thuah vek a ni. He dawithiam pitar hian ni eng a ngaina lo hle a, a inpawn lama vah chhuah ngai hriat a ni lo. A dawi thil vel sawngbawlpuitu leh amah dawrtute lo chhawn hmasa turin a insi chetin a tute tlangval pahnih riahna tur in an sa a, chung tlangvalte chuan an vil chawt mai a ni. Sial leh ran dang a ngah hle a, ṭhi leh dar pawh an lal leh upa te tih loh ah chuan a ngah ber a ni an ti reng a. Ran leh ro thil te hi a puihna rawn dil tu te hnen atangin a lo fang hman ho ei ve thin a ni. Amah puibawm tu te thu anga Senphai upa leh tlangval pahnihin chu pitar in an han dai lut chu a rim chu a chhe hle mai a, a thim ruih mai bawk a. Khumai an dawhah chuan chu pitar bawrchhawr zet mai chu a lo thu a, eng khaw sawi set set lo chuan a lo nui uar uar a, a mit chuan khua hmu lo tih hriat takin a var vek a, a sam tuak var vek tawh chu a hnawk nuai mai a. A saiha beng beh beh chuan a beng parh zet mai chu a uai fan dur dur a, Eng ruh ro nge tih pawh hriat loh ke zungpui tiat tiat a lian thil khawm hi a awrh hnawk chup a, a kap lam khuh turin puan ung zet hi a vet ve luk lak a, a bak thuam dang a inbel lo a ni. Senphai upa chuan ṭih ru taka a en ngial hnuah chuan a aw chu han thian kharin. A aw thian ri chuan chu pitar bal zet mai nui lai chu ti tawp thut in hmeichhe aw a nih rin harsa khawpa thum chher chuk chuan a tawng ta zuah zuah a. Lusei pasal tha chu engtia ka tih mawiin duh a, nunna siamtu ka ni lo a, mi nunna lak pawh ka thil tih theihna piah lam a ni tih hre rawh u. Chu Lusei pasal tha hrum chu eng emaw zat ka mamawh a, chu chu inneih theih hunah Senufa leh darbu khat kengin lo kal tha leh ang che u. Tichuan, ka thisen chauhin a sut theih tur dawiin in pasal tha hlauh em em chakna chu ka lo phuar ang. Chu Lusei pasal tha fapa chuan ka awmna leh ka thil tih hi a hre chhuak tur a ni lo. Fapa chak leh huaisen, khua vangte hual leh voh bik a nei a ni tih ka hria a ni. Chu zawng chu tun atan chuan ni rawh se, kal tawh rawh u a ti ta bul bul mai. Senphai upain eng emaw sawi tuma a han ang zuau chu melh hrawkin puanzar phenah chuan a pil bo ta daih mai a. Hrianghmun lalin lamah ve thung chuan zanriah chhum hun atangin lal leh upa ten ropui an rel a. An thawpikna leh an enghelh lian ber mai vai kian a awm takah chuan an hmel hmu a nuamin an phur sar hlawm vek mai. Lalpa in chapchar kut hman chungchang a han sawi chhuak phei chu an boruak a zangkhaiin tum dang zawng aiin an vai bel zuk pawh a tui tlang a nia nge. Upamin tlang khupa phei chuan a chil thli chu a thlauh phung leh nghal a. Kutpui hmang turin thu an rel tlu ta rup mai le. A hnial zawnga kam han chhak chhuak an awm hauh lo chuan an thu rel a, an inlungrual zia chu a ti lang awm e. Lal Ngurvunga chuan phur sur hian chutia kutpui hmang tura thupui kan sih thluk takah chuan mitinte kutpui urin lo inbuatsaih lawk sela, Naktipah khian kawngpui siam pawh kan tan nghal mai ang chu. Vawkte kan hman kum tur a ni a, Thangvunga pa te vawkin kan hnung lawk khan no a chheh kha maw? Tlangaupa nangin thler tin hrutin thu han than leh la, ka sadawt pawh nangin chin han hrilh nghal ang che. Kumin zawng Seitlang lam nena kan kar thu chhia vangin Vaunia chap kan rawh hman dawn lo a ni awm hi maw? Hmu chau te han hmin te te sela, chau ni biang taiah kan hal hluah mai a ni ang chu. A ruah tui pawh a la hnaih hmel loh deuh hi a a han ti chu. Chu mi tum ang reng reng a kuai lut a pa mawng a zan tum chu a la awm lo hial awm e. Leng len hun hma deuha tlangaupa in ni dang zawng aia awki sanga chapchar kut hman a nih tur thu te, chhung tin te zu leh sa hniang hnar tura lo inring lawk theuh tur leh naktipah kawngpui siam a nih tur thu te, tumah khuala leh ram lamah riak chhuak lo tur te leh kawngpui siam zawh a nih atanga ni nga ni chu lusei ho vawk talh tur a nih thu leh Kut hman chhunzawm nghal a nih tur thu te uar taka rawn aupui loh loh mai zawng. Hmelma an hnehna lawm zo Hrianghmun mipuite tan chuan a tluka thuhriat nuam a awm hauh lo ang le. A khaw mipuite benga kuailuta pa rawlin ngaihno bei ber tum pawh a ni hial awm e. Mitin mai chu helhhawlhin an phi nghal ruai ruai mai reng a. Chhungkaw pa berin kut tan nia Kai tha hman ngei turin rapah an bel neih len ber ber a hung kai thluah a, nu ber pawhin artui bawmah artui engzat nge awm tih an bih sek tawh mai. Zan lamah chuan Zawlbukah pathlawi khum bawnga leh lawmpa chhun kunga ten kutpui hman chungchang chu a uar thei ang berin an sep rawtui a, tlangval ho chu an sa hulh hulh mai a. Kut sa zawnga ram chhuah an han sawi kai phei chuan An helhhawlh chu han per dawp dawp a, pum veng padar ben ri ngai te lai lai chu Zawlbuk chhuatah an inbin thum dup dup tawh mai ni. Kawngpui siam ni a lo thleng a, Lalsadawt leh khawkhat hming malsawm chi hlir an thlan chhuah te chuan chhim lam kawt chhuah an pan a. Lalsadawt chuan inthawina turin vawk te chum a khai ngek rawng rawng a, vut a keng a, sahmi ma ak a, tuium leh zu peng a keng bawk a, a bawr lat lat hle mai. Chhim lam kawt chhuah an thleng a. Kawng chhak leh kawng thlangah thingse buk chawi tha leih lawih an phun a, rei rial lovin Lal Sadawt chuan thiam hla a han chham ta a. Chutah vawk chu talin an chhum ta hluah mai a, vawk ke chhiah te chu an thingse phun zarah te chuan an khai then nawlh nawlh a, an vawk sa chhum a hmin ta maw tia Kuang bangawm hlek lovin an hrawk hrui zo ta phiar mai a. Lal Sadawt chuan an thingse phun inkar kawngah a kal apiang hniak lang ngei turin vut chu duhthawh takin a han phul tlawr tlawr a. Kawng sira lungte tlem chu a sahmimah akin Lal in lam pan chuan an let leh ta a. Lal Sadawt leh a kianga kal ten Hrianghmun Lal in an va thlen chuan kawng min han hawn rawh u, kawng min hawn rawh u ring loh hian a han ti a, chhanna a awm mai lo. Chutah Lalnu Saitluangi aw ngei mai chuan Khual tha nge in nih khual chhia a lo ti dam diai a, Khual tha kan ni, Milu leh Salu kan rawn hawn e, Punte kan ni, Punna kan rawn hawn e, Parte kan ni, parna kan rawn hawn e tia Sadawt in a han cham hnu chuan kawng chu an hawn sak ta thuai a, inchhungah chuan an inzui lut ta dial a. Khopui dawh ro a han tih chuan tlangaupa chuan a lo dawh vat a, Sadawt chuan a sahmima lungte ah chu an bun rai a. Hei milu, hei pawh salu a han tih chuan lal inmawitute chuan hlim takin an lo lawm a. Kawngpui siam chu an zo ta. A tuk zinga chhim lam kawt chhuah tlangaupa ho a thawk chhuak te pawh an rawn lawm haw hle a. An vut phulah chuan sahniak a chiar dap thu an rawn rik luh pui hlut a. Chu thu chuan lal leh upa te pawh ti hlim hle a. Upa Vunga chuan, Lalpa, kan kawngpui siam chu kan hlawhtling hle mai. Kan tlangaupa te thu rawn sin haw kan han hriat khan siam nawn pawh ngaih hmel lo ve. Eng pawh ni se sapui leh ral lakah kan him beisei la. An lo hlai ta nih pawhin milu leh saluin kan vang khua lawi dawn zuk nia le an ti phui thu khuk a. Lalpa ho chuan an bu nghat nghat hlawm a. Tikhan bung sawm pariatna kan lo chhiar zo leh ta ni.